lor khom ziak tu ruat sang a chang te kanin bula sang ram huai kan ti mai te le mun nel om lo le nei thiang lo kan ti te hi Mizorama hian khotin deuh tho hian kan nei amoni chu o ti thei tur hian ala om deuh fur ni mai hian alanga khoi khua le venga po hian kalila soi tur lo om tok le mi ten an trina mun hi chu kan kol vek o me chumi pia chuan kan tun lai bo ruakina aken tel tlat a hringa hrana hmu le soi tur nei te kanom le ta zela kumza ai tamma Christian naina kan ram a op to chung po hian hetiang thil kan la tongin kan la hria hi enge chan niang o tin keiwa lung mola hian kalo ngai tu ave thina ni mun sang mi ten an ne lo le omna munata na andu lo kan tiang chi mun mal som lo hi alo om ve reng em ni tingai dan kan ei chan chu he thil kan thenom ten an tona tang hian ani ome oi lo viau mai la nutling patling in dot an soi chu arin om si lova eng po chu ni se atong tu ten an tonang hian kan da le top mai do nange mi poi soi theina ni awangin a mun le an ming hi ka thop do na in lo sheru ni pon huata lak lawa kan ti aniang chu kapa hian electric fit vel hi athiam ve wangin kan khuwa chuan an kona sa ve thin hle maya in chunga electric fit hi chu athiam em ema ma se kei chuan kalna salo tur le che chual pal thil om thei ani awangin ana zonga kal lo turin ka hrilna sa thin hlea ma se lo thei lo chin kha om ve miau sia atopa chuan kal le nge thina lelam kong zonga chuan midang tan mal somna lo ni bok nen a that lo na em po kan hrelawa film khur tur chuan kanin hrilna sa thin khop mai voi khat chu zanlam kanin khom bang kan chung te na kan peng koya dar som vela kan hoa chutia kan chung kwa kanom lai chuan kan then om tlang wal fel deuh mai hian pu chuana omem aron ti heu maya ke chuan ome enge ni ta kalo ti thuaya ani chuan kan current a chiang lo tlat maya ka check vek towa ma se a chiat na lai om ka hre thei si lowa khongai takin milo en sak turin karon ngen tok mai aron tia kapa chuan hei in kalu chia kala in thlak lowa milo ngak la kan siam don nia ati mai boka chuta kapa chu in thlak sok sokin an pahni chuan anin zui chuak ta ni darkar khatnu vela chuan kapa chu ron hoa ke chuan pa isiam thathem kalo tiwata ani chuan siam the in chung silinga khan wer chatalo oma chu wanga lom lukha rem lo lutuka siam kha boi thlak reu lutuka chu wang chu mole karon tlai chan duain kan re deuta ni hi ati mai boka ani chu mole certificate nei box si lova current siam hi la om na lai chin hi aom veya a cheber lo tok ta la mani lu zuar ni theina lai china omania kalo ti wat boka kapa chuan adikalom ma se thilmak deuh mai an soya ke chuan ko oi ve lem lo ati ta zau maya eng thil nge pa an soya katia ani chuan thingpui te min valum la ka hril don che nia atia ke po chuan phur tak chuan ka valum ve mai boka kanu le kapa ke kan pathum chawin kan meng to boka kanau te ho chu an mu vek to boka kapa chuan heti hian a soita lom kapana soyang hian kan da mai ange ka thian te soi hi chu ka hre thin thowa ma se hlo ena ken ngai lem lo so in son chanchina nei nin an soi thina zandar nia te keima in ka ho fowa in kota te son ka dinga hlo om tur om hian ka mu thlot lowa kan thenom te son in lo turan nei si lowa anon lo lu tamai kha nia thian ten an soi chang po hian engma om lowa niang keima in dar nia te ain bulvela te son ka kal thina engma ka mungai lo tin ka soi mai thina ka thian te chuan mak an ti ema ke chuan lo ena chuan ke en lem lowani khatia kan kalta kha in chunga an lo om tura in chunga an lo om tura ka ngai maya ma se chutiang chu ni ta haulo mai in chunga chuan an lo om ngam lo wani nge yang pona chuan lo om thap maya
karwal chuan an lut a bati te chuan chhia kei chuan kan chek zung zunga ma se a chhiat na lai turang chu ka hmu mai bik lova chuta in ceiling lama te khian a chhiani lo mo tiin an ceiling lam chu kalon chhota min lo en thap maya karil ru te te chuan in va han hlau om tak tiin ceiling chung te chu kan chhun kual vela engma hmule hriat ka nei lem lo wer chat chu ka hmuta a rem lo ema wangin ka zom mai theilowa ceiling chunga chun ka wak luta ti chuan eng tin tin emo ka zom thei ta hra mani an current chu a eng tam ai ani chutia ka siam zo chuan thingpui te min luma kan han ina ke chuan nge tinge ka local khan in chunga in lo om lova pona in lo om vek maya tin ka zot ta top maya an nu ber chuan heti hian min chang ta lom kanu te na kan lenga dar kwa vela khan kan honga engma han ngai thalo na kan nei lem lo in kan han lu chia chu in chung chu alo thang em ema bong thi sen thang rim hi ang ka ti ber mai chuta lau lo lui zelin kan han thu khomwang dewa kan pa mundang na thoka ariak chu ka phona chuta po chon kan current chu ala eng reng han lo em tur kan hre chuang lova chutianga kan pa nen kan in biak zo chuan ka phone ka da tui for deuh ker hi ka hreta tlat maya khoi lai mi nge o tin ka zonga chuti lai chuan boruak thang deuh hmur mai ka hrele da zat mai le kan chung kwa chuan kan zong ta ni chutianga kan zon lai chuan kan ba room lu don na bula chuan alo far nge mai ma se tui reng alo far lova thisen hi lo fara ka han hoi chho chu ceiling atang hian ania arim la chu chem em le ngala launa chu miron manta current chu ron thima rim thang em mai po chu ama ai khan anasa to zo kani ti chuan ka hlau chuan ka fa te chu pona ka chhuwa pui ta top mai ni kha I local ma kha chu pona khan kanom char mai ni atita avan makvele in hlau chuan ron riak thadai ro ka tia ma se an nu khan ni love engem kan ti to big nang tin min hrila kei chuan ole ani chuan ka ho sanang chu tin karon thla ta ni khatin ka pa chuan chu ina an thil ton hria te chu min hril ta ni ka pa chuan an ceiling a kalon khan an bathroom bula tangna niya an bathroom bula khan ceiling luna khan siama ka handa lu po khan kei chuan engma mule thi farna nu ma han mu po ka nei lo atile ta zela aba han makdon veo tin kanu chuan a soya ma se hemi nu tang hi chuan engma thom hian reta lovani yang soi chu om lo le de uwang wanga amai ro chu rei tak chu re lo thung kanu hi an mo nu hian anel ve ang ringa kanu bula chon heti hian a soita lom pasal te kan nei vea heta in khuwa ngi mai hian ka oma anuam ka tin kan pa nen po kan hlim don ve thin khop mai kan pa nen hian kanin dang nga la ele bar zona ngai sia kan pa la driver ania kabula aum reng thei big silo motor khala thlato pa te aron ho ve le chau zela kangai ve thei ema ma se kan nei ngamani chuan ator lam te po kan tuar ve tura lom tin mani ka in fui thina chutianga hun le ni ka chiar lai chuan kanu kan panu chuan boye miron ria pui ve te ipala na thokin min ria san dai thin box sia iu naw tela an thian te nan riak daya tin kabula chuna soi thina kei chuan anin lua chanchin te chu hreve tho maila kanui na min ngen na chu ai tia han chan chu ai tia han chan chi a chuan ka ngai lo wangin ole tin kanin zui chuak ta khania anin lua ka zuk thleng chu anuam lo hi ka tiru khop maya ma se engma soi lovin kamu ve maya zan khat ka riana tang chuan thom po ka hreve ngal zat mai kanu te in lua hnuai chi a hian vai ho hi anom ve boka pon lama belbom khar thei fel deuh mai hi anda maya chutia kamuta chu thombeng chengem mai hi an min ti har zok maya kan ngai tha chiang chu kanin hnuai belbom chu arile rum thina engemo tunang zana belbom ari karum mai chu o tin amak chu ka ti khop mai
kanu chu ka kai tho mai don mani ti in karil ru chu ka siam lai chuan a re le mak loi sia vai ho te hi chu anom hi chuan an ri chel chul zel hi ni thina ma se chu tianga vai tonga in beri ka hre box si lo hlona chuan ron man ve tlat maya a soi don to lowani ang tin mut le mai ka tum chu a mang tho kha na soi le ta arina samaya kain lukhu pa ka ngai thlaring ringota ka hlau zia kha o ti na soya kanu chuan vai ho chuan an soi ani ang chu atu zinga ten zot lo mi tin han zot let ngal zata an mo nu chuan atu ka hau ka tumril ruwa zingdar khata tanga dar thum thleng enga tingein ben chen min ti mu thei lo lom ti tuma vai ho in lua ka zuk en chu vai ho reng reng chun lo om lova an khuwa an ho lai lo nia anin po chu aloin kal tha thlap mai ti na soile ta zela kanu chuan ava han mak om veo an ti der mai mai chawani ang ti na soya chu tiangan soilai chuan an mo nu chuan kanuin manjana khan thomak taka hrele ni ome khata tang phei kha chuan a riak ngam to lova afa te ho hian an ria chua san zau zau wangin a maina riak le mai thina kan venga a kom deuh ber pithang pui phei chuan ron riak dei ro kanina inin khu chu karap tlat te lo ti ni ome ma se nutling fa te po tlangwal thro nei to in mani in hlau thu om su ati ve tlat zela chumi jana po chuna riak le ta ni kamu fel deuh chawa chhun lama na ka tho chau wangin kamu hil ngal chu hani deuh maya chu tiang kamu hil chu thomin min ti har ta sok maya kain beng ka nga kan ngai thla chiang chu kan kongka chu aronin soi dot dot maya ka hriat thiam dan ber chuan mihringin mang ang taka kongkan soi hi ang ka ti ber maya kan pa chemte siam chu kala ngoi reng kongkha lam chu ka pana tungei ni ka han ti chu are ta wang wang mai ka huai sen na zong zong som khomin kongka chu ka honga ma se mak takani tu ma reng reng anom lowa kan hoi kual vela tu ma reng reng anom lo ni chu chuta kongka chu ka kalle maya kamu fel deuh chia tia chuan ama ang tho khan aronin soi le ta ka kong ka kalna kha a soi thlon vek maya ka kong ka kalna kha a soi thlon vek mayang ti hlo om khopin a in soi na sa ni chu zingdar thum thleng vela soya atira chuan ka hlau lo viau kha nia a nuwa chuan hlona chuan min mana ka tlai war chiang khop mai tin an mo nu chuan kanu bula soita ni he in hi tuna chuan an thriat vek towa in that an satoni thom le riwa po om ngai to lova khatianga thoma oman ti lai po khan zandar khada te ka howa ke ngei po hi ma se mu tu le hria tu reng renga om si lova thil mak ve takani chu chuti lain helai anin munran leitu ko sanu pa ni in an thria ta khania a rel le chartin zong zong te kha inan sak thata an thriana khan an hal ral mai ni ome a hal zana hian zan khuain chunglai mun le a chevela chuan note lung chem e mai hian tap zan khua thak mai ni ome atuka chulai mun nei tupa chuan a thian thiang hlim vek ani ome chuta tang chuan thom hria tur hi aum le to ngai lo ni nan soi tungei ni he thil thleng hi kapa u tonania phaya le khazira omlai thil thleng ania a soi thina han hlo em em ani lem lo wangin ama po hian a soi mai zela keini la chuan ngainom ti em hian kan lo ngai thla thina a hun lai kha chuan ka hlau thei zia kho tun thleng po hian ka ngai tua chian chun kala hlau thina kan no pan deuh lai phei kha chuan zana kanu le pa te bula lo chuan kamungam ngai lo reng renga soi chun zom ta nga lila engineer zirin phaya kauma kanu le pa in thei top chuin zero tin ka kalhmai min phui thina ka zir chak berani boka tin phur takin engineer zir tur chon kaliam thlawe vung vung mai ka zirna mun tur te ka thlenga mizo tle ma zong an no om boka ti chuan vai ho kara zir kani bok nen ka tang ve khop mai ke hi middle le high school ka kalain pakhat na char char kani ve thina hetianga engineer zir tura ka kalma hian doctor zir thei turin ka injiak ling boka ma se engineer zir tura ka kaltu ka
doctor zir thena lekha chu ka dong chau sia kan nei na thin ve si lova lung si jan no chuan engineer zir tur chon ka kalta kha nia a mun kan thlenga kamizo puite hanlo ombok nen karin ai de chuan nuam ka ti phian mai engineer a chuan junior jok te ti tu da na kha ana sa ema kan senior te kha ke ni ai khan te ma se an thu kha kan hial ngam ngai lova kan za thei khop mai voi khat po kan thian hawa kan leng chuak chu vai ho chuan milo soi saringot maya khami tuma leng ho zong zong kha chu min soi sa veka thilwa ruangin kan chuak thei sha mani khata tang phei kha chuan vai huat na hi kan ei tam le zuala he tianga lekha zir tura kan kal hian hostela kanom mai thina lekha zir kha tranan tu khop maya vai lekha thiam to tak phei chu thiam takhin nia tin vai ho hi lekha zenna konga hian an tang thine ema an felemo top te na an pass lawa an lang lawa ni chuan inti hlum pha ta po soitur hi anom nual mai hun le ni te chiar chho zelin kan zir chho ve zela kan be cha chuan pahni na kani ji amaya vai pakhat luk thei reng lo hi kaneya ka thei top kan chua viau po chuan ka tluk thei tamang tlat lo mai karil ru te chuan nang ai hian ka thiam jok tin kain hui sau sawa final year kan zira chupa chu tluk ngei tumin ka zirna sa sau bok ka thian te bula chuan ka du angin ka zir thei me ulova lekha zir thanem ngai nen kan building noya hian a room rok pakhata om hlau maya chuta chuan ka zir ta lo om he room hi kan lu tira tangin tuma an la om lova vai ho chuan an hlau thei ema chutia kain son thla po chu kan chuki dar chuan I hlau lo mi min lo tia ke chuan pathian nung ring tu tan engma lo om lo ve tin ka chang ve maya huai sen hi min ti khop maya vai dang ho po hian minen le rek thina ke chuan engama ngai lovin lekha ka zer thena mun turani awangin om kha ka du miau sia chutianga kaum ta chu zana lekha kan zinna sa khop maya vai pa pakhat na ni thin po ka le pe lang ti launi om hrimin azirna sa le pe khlem maya mak ni khat bakin ka tluk lo ngai lova chu she ranin a thei to pin azir le ta chutianga thei to le kha zira kan hun le ni kan chher lai chuan zan khat chu thil ton ka nei ve ta mani chawa om kania final year ani bok nen kazir le chara char to zanda ni le dar thum ti te kan thleng thina chutianga kazir le chu jingda ni le chan ve ve na ni to ome karum kongka chu aron kik takar mai le tunang zana tunge niango ka thian te hian not copy ton miron dil to na moni tia kai ngai to mek lai chuna ron kik le ta karon kal ti pain kongka chu ka pa honga ka mu tom lo lutuk mai ka ba muta ni chu papakhat thisenina abual kha vek hi ka kongka zona chuna lo ding reng mai lo ni launa chang ka hrelowa ka en reng lai chuan fel fai de mai hian ka pu tui ka lo in theyang em maron tia har chuak thutin in theye lo lu ro ka ti ve ta top maya ka en renga ka room te chu en ko le te ya tui chu a in ta ni chu no khat bak chu in lova a chua do na chun ka room chu en ko le in ka lo me hatia chuak le ta mai ani amak ka ti lutuk chu ka ding rengot maya thil ria chua ka nei tangal bok khatiang khopa thisen kaina sa ataksa zong kai kha karum chhuata chuan thisen far khat po mu tur om lo bani chu amak ka ti hle maya lekha po zir ta lo chuan ka ngai tu ta neu maya atu zinga kan warden ne na karum lu lai chu a chan chin chu ka zo chiang ta top maya ani chuan ilu rengam ka ti zo kania ama chuan nagatlangwal om thina lekha thiam takania a thian ten an it sika leng tura somin an chua puya konglaka an thatta ni athla hi an mule zau thina a thi chama piang in room hi ran tlo thina lom tin min hrilta ni ma se khati hun lai khan lo ena ka en lowa ka khongai em zo ka room po ka son pha chuang lowa thil mak tak chu ka tong ve chiang ani ti na soi ka pau chuan soi zom zelin result thatak nen engineer chu ka zir zowa ma se kha thil khamak ka ti ve pol takani
graduation day a chuan vai pakhat na ni thin nen khan kan ti tia ani chuan a lekhazir dan te min hrila thlasiklai pon chhuata puan pakhat ka pha kazir tlaiwar thin ti na soya kapau chuan enga tinge chuti angai ti khera ti na zota ani chuan kamuta chhualo nan kazirangai lom katin hun ka hriat chian le zual nan te tin nakina na ka neyanga thunna nuam tak taka kala thudona katan ve kani don tin asoi ni ome asoi zel dana chuan le khazira ka elpui to a chuan nang ai tha kala tong lo ma khat bakin pakhat na kani lo hi tin asoya ka hanze tel sham du chu mizo thalai te taima tak tak kanoma ma se tamzo khi chu lekha kan zira ni emo kan thil ti a hian kan ti mai maya ang ka ti thina chu wangin thei to pi chu atlang ang u ka len deng thil ton le chul thlama mai plan by HP Vipe fam kim lo na khowela ni miawa patling than kin meu toin thi tha tak mewa do tani lo atak nge ka ton ani e an ti to liama keizong koi zong ani lo ti top mai te hi a fu ber lo mai thei bok atak taka umrolin dot phua chopo hi om nge yanga engma hriat bani su le keichuan ngai dan po ka siam thiam lem lowa ngai nom ti takin inoi mutnan ka lo mang jok thina tu ziak po ni se ngai thak nuam ka ti em zela an zia pe chuan ka ngai tha pe zela hetiang hian thuma karon nei ve tu ani hi ka khat liam ve mbok ani e tu na mi po hi atak nge a thleng ani ome phua chop nge mo sual niang engma ka hriat pui ve lem lowa atong tu ten min hrilang ang hian karon da top mai don ani kaming hi kap to na nia kapa te min tia a thene roin to na te min ti bok tu na hi chuan kapa tin kain soi mai dona ka ton hun kumle thlavel takha ka chiang tamai lowa thang khat lian zet alo ni ve to bok nen ka chiang ta chi lowani a hun le ni te hi chu karon soi lo mai dona kan khuwa hi inza somnga borvel chu kan ni ve mai theya kanu hi hrisel lutuk lowa ni khat chu kanu chuan sangha tui hang ka bahan e cha ke o ati wong wong maya ka khongai ta hle maya ani hrisel na pan tak ani nen ai chak zong chu ti sange po ka tum tu thonei khama chuan lo lama ve ta chuang lo chuan ka len chu akin tui chang na lama chuan leng deng tu chuan ka kal ngal nal nal maya cho tlem ka bok tel bok man mo tak chuan ka kalta lui ka thlen hian alama ang reng viau maya ei khop man ngei tum chuan len chu ka teng ngal mop mop maya akha tok chuan kaman ve reng bok chhun cho ka phak meu hi chuan ke ji ni don chu kalo man ve do ni ka chobok chu ein kei kham chuan meizial kan pak wang wanga kanu dam lo chu ngai tua chuakin atui hang an hop tur vel te chu ka ngai tua kanui khile sak sak thin light ka nei that tho wangin zandariat thleng vel tal len chu den ka tumani ni chu atla suar suar to khuwa chu athim deuh chal to bok achan ve ai thui ma ka deng chho to ome luidung ni lai ka thlen lai chuan luimong lama tang chuan tuimani hi ron chowa khuwa chu athim deuh thet thet to ni mi pa nge me chia ni ka hre thei mai lowa le na deng ve a zeng po ni si lowa enge mo ti le tin zoi muang chuan len chu ka teng chho pa se la ka hoi thale zau zau thin bok mautluk level chobin min dang to ang tia chuan voi khat ka deng lenga kama lungpui bula khian kalo ngak te ang tiril ru chung chuan ka len chu voi khat chu ka deng le shama hemi tum hian kaman nual nge nge sanga chu pai terenga chuan ka khung ngau ngau bok man tha chu ka in ti ve khop maya unaw mel hai an tiang vel ani to ome ka sangha man kan khung fel zo vau kama lungpui lam chu ka pan ngala meizial chu ka tran chhun zom ngal zat bok ka light ka ti enga ka thlang lam chu ka hoya mo in be sei debin nichina ron chowa kha kan ena ma se ka muta hau lawani chu min kalpel man om si lawa light eng la kha engma ka mulo ba ka thomeng ma ka hrebok si lo khoi ai mo chuan apeng lo kan yang tin lungpui chunga chuan
kamu vela mezial chu ka chu ta wang mai chu ka thil mu po chu ka ngai tu chhun zom lem lo kanu lom lu tuk tur mul mai chu ngai tu in ka hlim ro veng maya chu tianga engemaw ngai tu ka mut veng lai chuan ka chhak lo ka tui chu dai per tu ano mang mai hian a rita bor mai le ka mut na ta chu ka thu chuak nga la ka chhak lampang chu ka lai chuan kan e na ma se thil han phe zeu po chu ka hmulo reng thom po chu a re le vek to ni chu amak chu ka ti ve vi maya ramsa engemaw berin lui chu akana niang tin ka ngai tu chhun zom du vak lova meizial ka zuk zo chuan kaltumin ken en fel le te ya len chu ka deng le tranta heti hun hi dar sari borvel chu ani to ome thuilu tukpo kalna turom to lova len chu ka deng le tranta ni voi ni ka den nuwa po chon pakhat ma kaman mi alova ava han makeo tin kaphun ringot phorzan lo chon len chu ka deng zela kai kuang pakhat chu ka khu ve shamani hetia ka kal le chia hian alom thilmak em mai ka ton tak ni ka kalma bak na lama chuan kal ve anom ti hria tak hian tui chu alo ne deuh phut maya chu mai po chu lani lo lung chunga te chuan mihring rana hnu chu alo hu dup maya mihring pa ngai nyak nge chu nia ara na hun chu ala rei lo hle ti hria tak hian tui chu ala luang ngei mai bok a pen hlok nge ara le na lung chu hlam thung vela de te ni le thina len chu ka teng ve zau zela kalaman le pheu zel bok hetia ka teng chho hian thilmak deuh mai ka hmu le ta tlem laya athu deuh laya lung chunga chuan mihring ran hnu chiang em mai in ka hmu le ta hemi tum hi chuan mihring pa ngai ni in ka ring lo shima lauru deuh tran to in ka tiril te chu khur der maya ka hmul thi te po chu aranting ur mai ataka han mulo po hian alo hlo om thawani don hi atak phe ka chu muila engtin tak omang mo hetiang lam hi mani chawa chuak fo ve ti lo hian kala tong ngai me ulova ataka han ton me chuan ami de hi lo na kher maya mule po ka chak lo hle mai len chu ka de nge ka ho wang tin kai ngai tu ara mai ipte puya chempo man mai thei turin kain ring ro khiau maya ka kal chho leya ka kalna tur lama chuan tuemoni hian le kan lai chu ka hmuwa akal chakhle maya tuero adai rive mi alo laule tri chung chuan kalai chuan kan chuna amai ro chu ama taka ka hmu fi athei mi alowa awm na bulvel takha apode uroi maya ka hrethiam chi alowani meichia nge ni chuan ka hria soichi ni nge ni lo chu ka hrelem lo kanu chu ang deuh reuh ni hian ka hreboka aniero katichi angam lowa len po deng tamang lo chuan ka kal chho mok mai ka pe na tur kong trum om na po chu ka hlat lu tuk to lo suar thalai deuh chu ka deng chho lea kaman vele zeu thina chu tianga kaman sa ka pai terenga ka da lai chuan engemoni hian ka hnunglam atang chuan miron nam pok mai ni chu ka ek thot maya ka ma trio phowa chuan aba khup zong in ka tlu throi maya tungei ni tin ka ho win ngal throi mai ka hnunglam le sir lam te chu ka en kual pup bok ka ngai reng chu tha thei do lowa min nam tu chu om lo se thluk na chan tur om lo renga kut tha chak tak mai ani miron nam thlotu kha ka hlau tuk chu ka khor der maya ka len chu ka hlom top topa ipte puya chuan ka aka ka chempui chu ka kenga le lamin light ka keng bok hlau bakin om ziom lo ti ka hria o khole saida da chung chuan luitung chu ka zo zela peng ka thlenno na po koi khat chu om to ka hnunglam tang chuan tuiron dai chhori bori chu ka hrele ngal ka hoile ta ka lai chuan kan chhun ngala mu chu ka nei nge ye ma se ka mu chiang thei tlat lo a tuiron dai ri tang chuan a man mo mel viau sia ka lo nga reng mai miron nai dewa china chuna thom chu rea ama po chu ka mu thei do lo a peng dai nge a let le dai izok ni don ni ka mu chun zom do lo wa ram huai lam pangani chu ka ring ta ka ngai sak du ta lo wa ka in hera kal le mai chu ka tumani chutia ka in her chi chu kormong lama tang chuan chiang em mai hian ka ming pum nge mai chumron ko ta ni chu voi khat mai po ni lowa
voi ni lai mai miron ko le ngal ka hoi le ta atu chunge nio tunang zan zana mei chia le ngal tin ka ngai tu ara ora mai mishing pa ngai ani karin lo wangin ngai tu chun zom lovin ka kal zela chutia ka kal chu a huange a trap ta vak mai ni chu a trap roi ti la ka soi sual om lo ve a trap ring bok nen ka phuna sa khop maya a trap ri chuan ka ngeng chu chun sak mai ka khole der to ni chu zanin zet chu aba han fu lo takem malam pan chuna tlanin ka tlanan ni ber to mai peng po chu ka thleng trep ta man mo do ka kal chu ka malama chuan ka mo nu bok chu a lo kal le to ni chu akal ka ti don nge atol ri ka ti jok don ni chu mai chu lani lowa ka pe na tura tak chuna la kal le ngal kong trum zwa tol del chu ka en reng maya akal na tur dang kong om mi alo ania wang chuan akal liam ngakin ka din na nga ya chun ka ding renga akal liam ta ti a chun malam pan chuan ka kal vele ta chawani ka chempui ken chuan min muan te chiam lowa ala hriam te chiam bok si lo mang an thak tak chu ni peng chu thlengin ka kal zela ka mu chun zom ta lo ka thla po tlem chuan muang vele ta deu kong chan ve vel ka kal nuwa chuan kong sir deuh maya chul thama chuan lutin ka chol ha dam wanga mezial te zuin dap noi chu halin mei ka chema ka thuam no te ka hemro pa bok hemi chul thama ka chol lai hian alom ka du lo em mai thil ka ton tak ni ka thuam no ka hemro lai chuan ka om na thlam thlang ko nga chuan ron chhawan omin ka hria awo chu ron thian khar mai rang takin thom om na lam chu ka en ngal mi pakhat hi ron chhawa ipte puya ron aka a ipte pui a chu apua rang reng asama sei dewa a mele ro chiang takin ka mu theilo mei chu ka chemal sau sawa lo chol ve turin ko ka tumani kaum na zona ron thlen chuan ka lo ko nge ya ron chol hadam ve ro melum te ron ai vela kan ho du don ania ka lo ti thuwa ya ka chak dewa chuna dinga ngoi reng chuan ka lo en reng aron in herta ka phu chiang lutuk ka trevak tur chu ka moi chu ka in hup man rama thlam chunga chuan ka tol lut rok mai atlukin ka tlulut nge ni chu pa chuan mel ti tura loi lo nei reng lo a mai chu a plan vek ni mai hian ka hria awar pup maya amit na le ka omang ka mureng reng lowa ka khona salutuk chuan ka light bo ka thlau pha hi alani ka light la kan chara chupa omna lam chu hlau chung chuan ka en le ta alo om to lowa ka musual lo chiang ani light chu ron keng ve nge ya a light eng po kha chiang takin ka mu thei akal liam man lo shima ka kor hem rau chu ka ha kal mai tur chon ka in siama ka in siamol mo lai chuan ka omna thlam chu aron nging der mai atira chuan lir nging satliani tura ka ngaya anging chu anatel maya thlam chu atlumai tonin ka hria chu vele man mo to kin thlam atang chon ka tlan chuaka engma chu kala man box si lo light le chempui chu ka chua pui man ramani pon ka thlen chuan ang kim mai chu alo pa ngai vek maya thlam chunga chun ka luta thlam po alo in soi to lowa kai pui le ka zial phun chu kala ka mai chem chu le hlum ka tum maya le hlum tuma ka kun lai tak chun ka mi chir chuan thlam kong khara tuemo ale ling zong alo uai tha pil chole zuk thin chu ka mu thut mai ni chu ka le hlum tum na mau the tuipo chu awum chopin ka thlawa karap ngang mai aku chu noi lama aron pharatla hu maya asampo awoi sung ni mai hian ka ba muwa kami divain ka musual nge ni don ni lau chung chon man mo do chon ka tlan chuaka ka hoilet ngam to lo hrim thlam lam theina top ka thlen chon thlam chu kan chun le ram pek lo chun lo to pila thajok tur hi nia thlam kong khara chuan mai plan a kha ka ti mai kalam hoi hin alo ding reng mai ni chu ka hlau lu tuk chu ka hoilet ngal wata kong pui lam panin rang takin katlana ka kal chu ka man mo boka niang ka tu thum le doctrine ha tak chung chuan kong pui chu ka thleng chho ra mani reilo te chu thok lak pain kan ding zoka ka kal le ngal kong pui tanga ka kal le chi chu ka sir ton a hian enge mokal om ve tla thian ka hria
kan hoi kuala kan mel deuh lain engma hmu ka nei si lo ka thin te chu phudup dup to mai tunang reng renga hlau nei hi kala nei ngai lova kanu ka mi thlaron langa chaw taka adol dang em mai chu mi thlaron langani chu chuan chakna thar miron pele thina khuwa thlen ma in kilometer ni vela la waiting set thavak lo na chu ka thleng dona rei lo deuh chol ha dam katum ka chawin ka tui chu hal huam to tuin tu la chu der si lo tlem chuan ka hlawna po re ve le deuh ta zoi mong chon ka kal le ta waiting set po lang thei le to heti hun hi zandariat vela ni to ome kho chunga ar khuang po hriat thei to ni waiting set a chuan lelam hoi zong hin mi pakhat hi lo thua ka hlau to khop mai thum deuh bel bul hian loading ro horwali la ron ti ta dut mai ni chu ka thlan tui chuan miron bual hu ngal ka ti mai kwal ka thlen chuan ka tlan ngal nal na maya khoton tir thleng chuan ka tlana in masabera chuan ka luta ka tholoi to tui ka in ngal khol maya nu bera lo oma iwan man mo ve I chaw mel sia hatia nia ka kal le mayang ka man mo dewa tin ka kal le ta ngal nu ber chu min en zui wang ni hian ka hria in chu ka thlenga ano lameng deuh veka ka thil hon chu chuata ka da in bual turin bathroom ka lut ngal tuya ka in leilai te chuan min lo ko ri chu ka benga juna cham reng nen ka hlau hle maya rei po in bual lovin ka chuak le ta ngal ka u fa te chuan pate chuan man hnem lutuk an ti lang po ka hria ka thil man chu an chhum ngala kero cho po elo chon mut mai katum kanu bula chuan ka thu zoka kanu po alo lom thiam ngang mai ka mel le ka thil ton te chu thup sham katumani chu tianga kanu bula ka thutla chuan aram kal pakhat vengmong pa purwata chu aron lut koya zanin chu iwa han man moem be mole loading te horwa lang ka tia shelawang me ni oma ikal chak sau le ngal karon chia imong phe po ka man to si lo atia anui vur mai le ngal ka ngai tu le ta ke po chu kanui azanga nganiang kanui chua khuk mai waiting setalo thu kha amangi ni ti ka hria ma se ka thil ton kha na zir lo ema a lo thei to lovani kanu kha nuam sam lo nen ka man mo mani ka tia purwa tha po chu chuak vele mai ke po chu kamuzui ve mai boka engma boina chu ka tok chun zom talem lo manin kum thum lai chu ram kalin ka chuak ngai talo thungani sakein mi hringa se anti bai ndk zarzauliana seipui khosikula ka kai kum ni na niya kum sang kha zakwa somruk pasari january thani ni khat chu seipui loitlang le lo tharon ramri len tlan konga lo tharon khomi nia hriat pa pakhat chu falam lama jin tur konga kallai sakeina seya arwang chu kong thanga nuk thla kong laya ata puan nu chia charania kong thang lama asul nu kan chui thazela adiar kan char leya thang lam chu ape thahun mai sia awoi berde mut maya kan bo zui ngam talawani ti thu thanga oma ti chuan seipui ho mi boin omem in chevel khuwa te lamin hril chhong zel teu keini chu kan kim ti in len tlang lama tangin lekha an ron thona seipui lal chu uno suana hania akhomi puite ko khoma mi bawan om hriat ani lova ti chuan lo saw thlan ching lama mi pakhat lekha an ken tir leya lo saw ho chuan kan khuwa mi bo kan nei mi pakhat akim lo tin thuan ron thlen ta ni atu zinga uno suanan lo saw le seipui khopa ho zong in miruang zona arwang chu in lama hon ngei turani ti thu miron thrila tin keipo chuak ve ngei turin min som boka chumi bo chu sakei se lo ring reng anom lova athi jan ve lo ma seipui khuwa bual chewa te chu bo chungram te pa thing zain an riaka zana an ria bu kianga sakei thoman hriata wangin a chevelami zong in sakei huwa in mihringa senge ani ti an ring vek maya ti chuan uno suana hnena ui pakhat min ngai tua sak turin kadila kalori ruat dana chuan ui chu zana mithiruang bula thlungin tok taratan ka hmanganga
ti chuan a sir vela thingkung atangin sakei chu chang chuakin kalo kap hlum mai don ani hetiang chanchin hi chu kano pan lain ka u pasal sipai atang sakap thei ve tak zakhuayan anral kana lama chuan sakei in rana lakin emo mihring a sei nemo ui chu an thlung bet thina ui chuan sakei chu zanthim tham hnuaiah pawh fia takin a hmu theia uin sakei a hmu chuan a hlau lutuk chu a chiao von thina sakei lo chang tu chuan ol samte in sakei chu lo kap ta thina ni tiin min hril thina chu wanga ui dil chu kania uno chuan a ka thil ri ruat dan ka hril chuan ani point tha tin rem hriat thla ka ti hle maya tin ui po chu chhuna tlangwal ho han la turin a hril ta nga la lo saw kha ho chu jing ma taka thawin jing chabar sain an ran chuaka keipo silai le kol phe khon war nen kaloin puwa cha diam to ni mi then kha chuan ka thil ti tum chu than ti lo hle maya ke chuan sakei kap thei ni ai ma chuan mihring meu a se nia phuba kala ve ngei turani katia athushima hetianga sahlau om kan len ti rengani chuan midanga sele mai chu athlaphanum renga chu wangin ka thul don chuang lo tin ka thinlung chu ka ti pau khau lui tlat maya pathen kha chuan ho tupa sial bong le ramsa mai ni lo mihring meu se tu chan han tum chu mihring poi ni lo nga a mihring se tu sakei chu ilo ka phlum ta po ni theye ma se a mihring thita tharau chu mu thelovin aron sang nge donania chumi tal chu I hlau lo moni le itirap thage mai min ti hloma chuti lai chuan lo thlo thin lian kunga zangiat min ho tupa chan tak tak itumani chuan inhung kalo zui ve nge silai hi kalek ve ngai lo nangin ikianga kalo thutpui ve ang chenga kan chang chuak ta ni le kein kol phe khon warin kalo chhun sak chenga nangin rem takin lo ka mai don lo matia chutianga han choi chuan min ti thlamuang min ti phur zual hle maya engpo ni se pasal tha tak chu ni ve hrim hrim mai ma se ke chuan min zui ve lo mai ro mi pahni kan ni chuan mi pakhata in kan thom an deuh nge nga kan hlo cham hlau da nge tin ka mor bok thei ta rama lo saw kho ho an ran thlen chuan kan chuak ta ngal kong tluanin kan mi thipa chanchin ti vel a in ka sa chan dan tur vel chuan karil ru kap zo ka mi then kha chuan ho tupa zan chu chhunang ani lowania ichiang tak tak ang mo tin min zo chung zenin len tlang lam chu kan pan chho zela amun kan thlen chuan an sul hnu thlir kwalin rei lo te kan zola lo saw pa ho le ami thi chung khat nai vai deuh te chuan ma hruain zon hnan tran nga la mi puin kan zuya ke chu anung bera kalin hnung ka khara ka sakei chan tum thu hla hria piang mai chu an hlimin an lo em maya ke point karil ru chung ril tak chuan han kap thlo mai la o tin ril ru tong trai na kan nei boka tok fang kan jon hnuin ha khat kan chol seka kan chol na tanga hlam som thuma tanga somli kan jon le hnuwa chuan he tilama arwang kan char toe a himpia le engma liam hnu ma mu turom lo ve ama le ma cha sual palin khama hian alum ta ni mele tin andon aw chuak ta mi then khat chu a hmun juk thleng man lo po anom nual ani ama himi angzan lowania bo chung khuwa chung te hne na azin tur chu kong bovin lo tharon khokong zo ka zo pala ruwa sur dovin ho ta tianga abo tilutuk tu lo le ril tram chaw tong khong le lu hai chu kong thlang lama hinalum tamai ni nan ngai de berani zanria kania wangin sajui namong tle mandi thek dewa ti lo chu mel hemna dang engma mo tura nei lova ti chuana ruang chu in lama kan zon hong ta ni hemi tum hian ka chet man mi lo thila pasal thai nia tia ka ming chal tu an thanem ngei mai lo saw pasal tha te ka to chang hian lom thomin hril reng thina ni